Vegetable supply chain ah khan a han ti chho a, hei vawk lampang te a hri karah hetiang hianin kan sorkar thung a mi cooperator Zoram mipui cooperator tena tha leh hruaitu hling a nia kan thlan te kan hotu ten tha min tihpui a candidate an han dah hi Mizoram sorkar chungah hian thinlung takin kan lawm a, chutah coordination ang hianin support chhoh zel hi kan tum a ni tih lai hi a party awm lovin keini chuan cooperative atang hianin support chhoh zel kan tum a ni tih lai hi Mizoram mipuite leh a bial mipui tuirel bial mipuiten min lo hriatpui sela kan thei ang tawk tawkin khulai tuirel bial a en Kan kan chhiar chhuak nge Pu Lawmpuina Mizo State Level Cooperative Society Coordination Committee Mizoram Lawmpuina Pu K Laldawngliana mla Nin Raketa Chairman Mizo Fed Limited Fourth Tuirial Assembly Constituency Mizoram Legislative Assembly Member ni tura thlan thin i ni hi keini Cooperative Society thawhpuite chuan kan lawmpui tak zet che a. Kan lawmpui ziah che lantir nan he citation hi kan hlan a che. I kal zel tura Pathian awmpuina leh venna dawng zel turin duhsakna kan hlan a che. Chairman T Lalmuanpui, Secretary, Assistant Secretary F Zosanga, F Lalnienga Vice, Doctor Zohmangaia Senior Vice. Keini hian min theihnghilh sak lo a, min hriat sak reng a, a hnungah amah support turin a thian ho hi kan awm reng dawn a. Zoram mipuite, mi retheite khaichhuahna tur leh economy a kan intodelh nan cooperative movement chawi nungtu lo ni turin duhsakna kan hlan che a ni e. Kan theih ang ang a kalpui a, hma la zel turin min lo tawngtai pui zel ula kei pawh ka theih tawkin ke ka rawn pen ang tih kan sawi duh bawk a ni. Kan media te chungah lawmthu ka sawi a, ka lawm e. Mipui te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, kan cooperator te, kan state level chairman zawng zawng ten cooperative takin, society takin an ni zarah hnehna ropui tak an chaw a ni tih pawh hi kan sawi lang tel duh bawk a ni. Tin, i min hriat angin inzui ni zan khan ka lo haw chiah bial an fang zo chiah a. Clarify ngai chiah pawh lo, Asian Bank atang khan inzat nge kha? Asian Bank atang khan inzat nge kha? Asian Bank Development Bank atanga IADB atanga khan Asian Bank Aw January leh February thleng hi chu kan clear tawhin kan inngai a maw? Enge maw a clear thei lo hei a lak rawh kan han pui ri kan han thang a rawn ti tlai a te kha kha haw ka tang a ka tang zingah an tel ve leh ta. Tunah hian kan inpe chho leh thei turah kan inngai a five crore vel hi chu sorkar hian a rawn release leh dawn a kha kan inpe leh thei turah kan ngai. Chung ho pawh chu kan pek tur chin chu kan inti fel leh vek tawh a karah khan tumah an inpe thei tawh lo. Hi lakha hei indawt vek a ta ni ang khan hei hi min lo zeh sak deuh a han tih ngawt thei ni tawh lo a, a nghaktu kha an rei tawh hlawm a kha vang khan keini pawh hian kan han ti ve ta ta a. kan lo enge kha ha a then phei chuan han thinrim dawn a karah kan chhungkhat miah miah te pawh kan zir thei kum thar chu a hlawm hle a chuan kum tharah March thla February March ah kan ti chho leh ang kum khat daih tur an rawn a tam ang. MC ah hian kan hawi khat press meet leh ka inkhawmna hmai a, a ram dangah te tihdan kan buangin keimahni hi thing ila. Hemi kan program zawh hian khawngaihin Mayor room-ah thingpui in ho na hun nei turin ka sawm che u a ni. Khawpui kan rianhlimna kawngah lei min tur tam tak hi kan pumbilh thei tawh dawn a ni. Hei AMC Aizawl Municipal Corporation Site Development and Slope Modification Regulation 2017 tih a ni a, hei hi AMC ria a huam dawn a ni. He dan hi kum 2017 April nili khan Mizoram Gazette tih chhuah a ni a. Tunlaia Mizoram social media zawng zawng luah khattu Swades Darshan Tu hnuaia Mizoram tourism hmasawnna tura pawisa rawn kal tam tak chingpen anga lang chungchangah vawiinah hian mnf Legal Board leh Vigilance Department te chuan joint meeting kan nei a. Chumi kan joint meeting naah chuan uluk takin kan han thlir a. He Mizoram hmasawnna tur atana pawisa rawn kal March 2017 ah an rawn sanction tawh, pawisa pawh an rawn release tawh, hmalakna mumal awm lo hi a chin chhuak a, chhui chhuak vek turin vawiina joint meeting chuan Lok Ayukta ngen ni se kan ti a, hun remchang hmasa berah kan Vigilance hruaitute hmingin FIR kan submit dawn a, he Swadesh Darshan 2 te chu pakhatna chuan Durtlang leh Chaltlang inkar ropeway a ni a, hei hi kum 2017 March ni sarih khan Central sorkarin cheng nuaih 2482.58 a rawn sanction tawh a. Hemi cheng nuaih 2482 atang hian cheng nuaih 1291.29 a rawn release tawh a. Chutih lai chuan sorkar khan contractor hnenah an rawn release aia tam cheng nuaih 1370.8 bial chu a lo pe chhuak der mai a. Sorkarin uluk taka a han chhui hian contractor-in a hnathawh zawng zawng kha a hnathawh tur atanga chhutin 4% chauh contractor khan hna a thawk ta a. A contractor-in a hnathawh kha a pawisa value anga chhut chuan cheng nuaih 99 chauh tina a ni a. Chuti chung chuan Central sorkarin a pawisa a rawn release aia tam sorkarin a lo pe chhuak kha mak kan ti hle a. Contractor-in a pawisa a lak hnuhnung ber hi kum 2018 November thla kha a ni. Hemi chungchangah hian physical-a work done 4% chauh ni si a, a pawisa release aia tam nuaih 1370.8 bial lai mai contractor-in a la thei hi mak kan ti hle mai a. Zoram mipui hmasawnna tura pawisa rawn kal hetiang a, a chingpen nia lang hi dik taka Zoram mipui hriata puanzar a nih theih nan mnf Vigilance leh Legal Board joint meeting chuan Lok Ayukta ah FIR theh luh ni se kan ti a. Chumi ni lo a dang scheme tho sakawr hmui tuai tlanga Sky Walk kan tih kha a ni a. Kha kha Central sorkarin a rawn pawm pawm dan chinah chuan nuaih 485 a ni a. Nuai zali sawmriat panga atang hian Central Sorkar hian nuai zahnih sawmli pahnih point panga bial a rawn release tawh a. Hei pawh hi mak deuh mai chu a hnathawh awm si lo khan Contractor hnenah Central ina a rawn release aia tam nuai zahnih sawmriat pathum point panga bial lai mai hi Sorkarin a lo pe chhuak leh ringawt mai a. Physical a work done chu hemi sakawr hmui tuai tlanga sky walk ah hian 5% chauh a ni a, a pawisa value ang chuan nuaih 24 singhnih sanga chauh tina a ni. Heti chung hian contractor hnenah hian nuaih 283 Central sorkarina a rawn release aia tam an lo pe chhuak der tawh mai a, thil dik lo a awm a, thil fel lo a awm a, a department lampang pawhin theih pa tawpin an nawr chungin contractor hian engmah a rawn ti duh ta lo va, tunlaiah social media ah RTI zawhna chhanna te a rawn chhuak a, mipui min bar a khai a, mipui a hria piang thin a thawng a, hei hi mnf party Vigilance leh Legal Board joint meeting chuan fiah taka chhui chhuah a nih theih nan Lok Ayukta ah hian FIR kan theh lut dawn a ni tih a kha kan han sawi duh a ni, ka lawm e. Umm kei hi mnf party ah secretary ka ni a, ka department chan hi Vigilance leh Legal a ni a, Legal Board ah hian secretary ka ni bawk a, chuan kan thianpa hi Lalmuanchhan a sailo a ni a, Vigilance Department ah hian tuna kan Assistant Secretary a ni mek bawk a ni. I hming i sawi lo. Sawi rawh. Aw sawi ve hrim hrim. Ni, kei hi David R Lalsawmtluanga ka ni a, mnf mnf party ah hian Secretary ka ni a, ka department chan chu Vigilance a ni a, Legal Board ah hian Secretary ka ni mek bawk a ni. Ka nan lam dan hi An vote hmuh tam dan in dawt a ni bik chuang lo nia vote a hmuh tam vek. Awle tawh ber a parukna atan Jonathan Seal a rin tluang a. Tichuan kan minute bu hi kan zan a kan za kan zava a vawiin chibai bukna kan zan a tih te chuan kan hun kan hmang zo kan ngai ang a tichuan Kan program chu kan chhunzawm mai dawn nia kan lawm e. Kan pawi ti lem lo in chibai kha tunlai kan hlau lo kan lawm e. Mask mask vuah lo khanin an awm deuh a thlalak. Thlalak pui sela. Thlalak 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 pu hriat. Va tel lo kan ai awin. Chhiat tawh thu nizana ka chhuan tawh kha kan han puang leh a ni. Deborah Riviak tihin kum 41 a pa Pu Zomuana Tuipuan South Section 2-a awm chu nizan dar kua leh minute sawm khan a boral a. Vawiin chhun dar 12 ah an chenna inah nguina hun serh hman a ni ang. Amah hi Bethel Missionary Aizawl Temple Hall member a ni. Mithi vuinaah hian sawrkar dan siam chawn tur a ni e. Hei ma chhawk tam tak kan han nei a, inter high school quiz nei te kan han tum a, kar thar atang hian amaherawhchu exam lai te lo ni vang kan ti thei dawnin a lang ta lo va, amaherawhchu December first week ah hian i Borpansuri saw emaw zat kan kal ang a, tin Lunglei headquarters atang te Chawngte MZP te leh sub headquarters leh Tlabung sub headquarters atangin rawn tawi awm ang a, chutah chuan i Enge kan va tlawm duhna chhan a chu a siamthat ngai lai te awm tawh a, tin chumi mai piah lamah CADC area huam chhuak leh a bikin kan chakma te kohkhawma meeting neih pui kan duh a, tun hnaiah pawh kan hriat infiah a, heti lai hi kan ram chin a ni a, Zofa te chuan kan sakna hmun kan ram chin Mizoram State Sorkar in min pek te thu te leh phalna kan nei thlap avanga kan sak a ni tih thu te he hi Mizo te tana kan Embassy hi a nih thu te va tar lan a, tin bakah foreigners chuti laia lut thin te enge lo do dal a enge A um chhuahna kawngah te leh a dap chhuahna kawngah te thawh ho pui turin thawh va sawm turin khatiang khanin Zofate Chawlhbukah CADC area huam chhunga YCA a